Paul Robinson hi kan la hrehlom ome Tottenham goalkeeper langsar tak thin kha ania ani hian record dangdai bik kan ti don nge record thabik te po ati thei bok ome chutiang ang record chet lai chu aneya he English goalkeeper hian Premier League a goal a khung to a teammate te pet goal tur assist anei to boka penalty a hlo chuak to bok chutiang ti thei om chhun chu ani meka Tottenham a khel lai khan yet somkwa panga a hla fit angzong chuan fit zanhi somriat panga vel aniang chutianga hla atang chuan Watford laka goal a khung to a kumsang ni pasari March tha chu goal chu khungin sangni som pakhat November tha khan Blackburn ta na khel lain Wigan an ma chhon tumin penalty a hlo chuak le boka khamitum khan hun top don hnaya corner atanga Wigan in ball an tau chua Huaisen takin Robinson hian alo tawa alu thi deuh nuang chungin thi sen chuak chungin penalty a hlo chuak ngata goal thum ve khunga anin hne tok na goal khung nan an mangzui ta ani kha chu baka chuan Premier League a big assist tumnga nein Paul Robinson zet hi chu apet thui thei ti lai thin kha ania apet sang thei si te po kan ti thin kha record po alo nei sial nek mai